tuna chuan mobile banking Mizoram Rural Bank mobile banking aṭanga ei poisa thawn dan kan sei dawna tunah hian Mizoram Rural Bank ho poisa thawn dan kan sei dawn ani bank dang chu rinchang kan sei le tura ngai taila a thawng poisa thawn danah hian kawng chi hrang hrang awma NEFT na thon theia chuan IMPS na thon thei boka RTGS RTG ring ani boka tuna hian poisa tham ang chi emo khang tiang thon na kha chuan RTG mangkhan thon nila fu maya de amaro chu poisa engemaw man mo thlak dewa chuan hei heta quick transfer quick transfer atang po hian thon mai thei ani chuti rol chuan hei poisa thon na kha ta hian chi hrang hrang awma fund transfer atang hian a thon top theia heta hi chuan fund transfer atang kan lut ani chuan heta hian rural bank tho awma chuan bank dang thon na pawma enga hi chuan anmahni beneficiary sakha kan va thon tur te kha kan add angai thin ani kan add masak angaya ti chuan va thon khangai thina chuan hetan quick transfer tho kha helai mi kha an ron da tel thowa ti chuan helai atang hian quick transfer a hian po hian in quick transfer atang hian alu theia thon thei bokani quick transfer a kan lut anga ti chuan rural bank tho a kan thon dawn awang khan within bank quick transfer te hian kan lutang ti chuan ta hian account kha kan select dawn ani kan account kha entinan he ta hian chuan account pathum alo lang ta ka du ber kha ka thlang ta awm zia chu mimal hian CIF pakhat mang khan account na kha loan kan puk emo thil dang current settlement account ang chi khang kha CIF pakhat mang khan in thlun zom vek thei ta khan kan account CIF pakhat manga account kan hona kha chu ta khan a ron lang vek dawna chuta chuan kan du ber kha kan poisa thon na ta na kan man du ber account kha kan select dawn ani ti chuan kan select zo nu chuan an hnuaiah hian beneficiary account number ti kha a awm boka ta hian kan thon na tur account number kha kan sulutang ti chuan an hnuaiah hian kan confirm ang ti chuan kan thon du zata kha ta hian kan chu dawn ani tina nia ta hian hei nia ti chuan heta hian remarks or purpose a hian kan lutanga enge kan thon chhana kha zia telanga ya hela hian loan ani emaw loan rulna ti ani emaw investment deposit pa emaw give enge relative thiante kan give ani emaw donation ani emaw school fee in luam man le thil dang chi hrang hrang kha awma ta hian poisa kan thon chhana kha kan ziak dawn ni tuna chuan deposit or investment a hian ni se chuan give ang te pawh kha ni chuan duh kha kan thlang top mai dawn ani ti chuan kan submit ang ole ti hian alo lang ta ta hian a details kha kan account kan va thon na kha account number te zata te kan thon chhana te kha ron in ziak ta hi adikim kan ena adik nge ani ti alo langa chumi nu chuan kan confirm ang heta hian hei
security pin helai hian kan t pin akha kan chulu dawni transaction pin t pin kan ti akha kan chulu tang tichuan OTP alo thleng dawn ani OTP lo thlenga OTP 676585 ole tikhan Pawisa chu kan thon fel ta a ta hian ei success run lang ta a tikhan bank rural bank ka mobile banking atangin Pawisa kan thon fel ta ti na ni tikhan success ta a tichuan helai hian soile du pakhat kanaya kha quick transfer atanga kan thon ania quick transfer atanga kan thon ania chuan helai hian fund transfer pangai atang hian a thon thei tho ani amaro chu fund transfer pangai atang hian kan thon dawna ta chuan ta hian fund transfer within bank ti om ta chuan ni chinang tho khan kan account number kha kan select le ang chuan helai hian account hi select account ani beneficiaries i thon tura kha helai hian in ila add lo ni chuan beneficiaries lisa khan ala om lo ni chuan helai hian ei mihring lem profile lem ah hian ei plus a inziak hi helai plus hi imzuk hmetang kan hmetanga ta hian tikhan lo lang ta a hi chu ka thon to na kha ania ama chu midang thon angai le to wangin helai mihring lem bula plus om te hi kan hmetang ta chuan tian beneficiaries kan va thon tur kha ta hian kan chulang dawn ani ming account number chuan account number kha kan confirm ang ta hian kan thon za tur kha kan chulut le ang kan lo chulut ta a ti chuan ti hian ta hian kan confirm ang ole tikhan alo om ta a ti chuan helai nei an hnuai ah hian status not approved ti a hian approve hi kan hmetang helai a approve tih lo lang a hi kan hmetanga ti chuan OTP kan ngak ang kan submit anga ti chuan success tikhan kan Pawisa thon tur chu kan thon le thei ta ti chuan khata helai fund transfer atanga Pawisa kan thon na
lai beneficiaries helai kan add to kha chu helai hian ti hian alo lang to mai don ani tichuan nakina kan thon le du ni puin awlsam takin tiang khan kan tianga helai hian awlsam takin kan thlang thei to mai don ani chu tiang khan kan thon to na sa kha chu kha bank Mizoram Rural Bank chunga Pawisa thon dan chu ni a khang lai khanin soita kan khan bank chung rural bank to rural bank ani wang khan har salawa she thiam lo tu reng ma om lowa le peka chuan bank dang Pawisa thon dan kan lo soile don nia ole thil pakhat an soi bel le lok ko du chu ta hian ni khata transaction kan ti thei zat kan thon thei zat kha a oma anoi nei transaction limit ti kha lutila heta hian Pawisa kan thon thei zat kha a oma ni